Aw hei tukin zing hi Sanghnih leh 20 leh panga May ni 16 inrinni a ni a hei ka thiannu Hmingtei parkawnah thil ka thawnpui lawk a chumi pah chuan chawhmeh tlawm kan zawng lawk dawn a ni. Tawk te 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 chan ve lei ang aw. Tawk te ka mamawh tlat. Khawi tangin lo zawr. Chalfilh a chalfilh kha khawi lai nge a awm ta mar tlang dung ui ui i van lo kal na awm im im ka van thlang dik deuh ve nia tirh lovin i lo lian dawn tlat tiraw. Za ti kg ah. 70 nei ang e. Chawhmeh dang zawng zawng ah trawk trawk te a tlawm ber a trawk te kan nei dawn aw hei trawk te a tlawm ber a trawk te hi a tlawm ber a chuanin trawk te ka lei dawn nia bak pawisa ka nei lo. An ṭam sawm nga. Tah hian i lang chak lutuk hei hmarcha pui ka belh hei hi khawi lam hmarcha te nge tiau van bawng a tiau tiang an nei ngai lo hrim hrim e. Van bawng atang daih ten Van atangin bawng a lo kal a maw? Van atangin bawng a lo kal a. Van bawng an phuah chhan min lo hrilh teh tawi te. Van bawng maw? Aw. Van atangin eh bawng mak deuh hi a lo kal a an tia. Ruai an ṭheh a chuanin An an ruai ṭheh. Aw an bawng kha van atang a lo kal a ni an tia. Chuan aw van bawng an ti. A va ropui ve. Ai tak tak. Tak tak maw? E chuan khawi tangin lo zawrh tak takin. Van bawng. Aw a nih chuan a va han ka va han hre lo tak em in ngaidam mai teh u. Van bawng atang daih daih ten an lo eng lo a maw. Hei thei hai lian pui. Hei rawtuai kheh ho haw huang a nih chu. Engati nge rawtuai kheh ho vangin tah hian tiau an te hei hi ei a chak awm a nih hi. Engzam an nge khawchhak an khat e hi. An khapui nge an khat e. A nih kha lei tur a nih hi. Tel khat a ni mai lawm. Hei hi khawchhak an khat e hi kan lei dawn a ni tui ka ti lutuk a kei chu maw umm hei hming te hi tel lo in engmah a tih theih loh a. Lal hmarcha te pawh a awm a nih hi. Engzah man nge hei hi a rah a van tha em em khawi tangin khawi tang nge ngo Nagaland atangin maw engzat man nge kha kha Ih tia a hmel ka hmuh ringawt pawn ka duh tawk thak tha dawn lutuk a hria aw khawi lam dawn fawh nge. E hming hre lo va ho ve tunah hianin chhang kharek hnah maw heti tawk te ka lei bawk thil kha hlir chu ka khai hei khawchhak an khat te kha kan duh lutuk hi maw a buai thlak a nia umm kuangkuah sen leh englo hei hi enge a. Ar changkawm zik alaw? Chu hei pawh hi a khat ho nga ti thil kha ringawt ka rilru a awm le chi hnih ka lei tawh. Engzat mah nge hei sawmnga tho maw? An sangha te rep te phei khai aw e khai enge tah teh tel ho tih ka tum a chakawk ka rilru a lo hei hi Saikham kawn lam product. Bekang aw lo bai bai rawh le Saikhama kawn lam min taima em em mai a maw aw tungrung Zingkar bazar hei tawk te leh an kha te aw an kal zel ang heti laiah khuanin zuk en lawk ang. Hei te zia ang khan nge a thlum tui tho e chheh lamah an lei dawn nia tiraw. Aw chho lamah tiang hei kan la kal dawn sia. Pathum sawm ngan thei ang. Engzat nge? Kal ngai nak hre tawh lo kan haw tawh mai dawn mi nge nge be be haw rawh aw be ka ni lawk a Tlawm tlawm kan lei aw hnuai sek sek mai sia maw aw. An ṭan kha thla sa thlak chi awm na nge? Aw a khat tawh. Aw pawi vawi. Ni phei vawi na phun ang. Aw balu khawi lak leh ngai nia. Aw tihianin haw lam kan hnaih tawh ang a hei hi bazar inrinni bazar awm dan a ni a Aizawl bazar pui aw chuan par bawr kan lei ang par bawr engzah mah nge hei hi za 20 maw a thar lam bik ve hei chu tiraw. Khawnge a tha deuh tha vel vek ang a a kuang tam lo deuh kha ka duh a aw kha kha lo dah ang uah khawnge la rawh min tih kha a hei hi tiraw tawk ang ba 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 rul e in par bawr ka lei bawk a in lo en dawn nia aw hian tunah hian bazar puiah hian kan ka awm mek a helai hi Zion street chhuk thla street Zion street chhuk thla a ni a aw tihian kan lo duh tawk ang a Aizawl bazar pui aw. Zai ni hman nuam vek ule.